pi helen chu thom maktak a hriat awangin a room atang a ron chuaka thom omna lam chu a hnai zela box pakhat adum vek hi awa muta a chu box chu engtianga an in a ron om ringot nge a hrelo chu box atang chuan thom rap om tak tak a ron chuaka pi helen chuan anin em awangin box chu chhut chiat tum ta a ma se a bei sei lo thil atong don ta ani voile khata a om dan chu danglamin mak tak tak mei hian a ru ta chu a ri tuara ti chuan pi heleni chu a boral ta ani pon atang chuan a fapa in a thom chu alo ngai tharenga in chung lama thom om chu angai na reng a hrelo laita ron langa ani hi high school basketball team coach ania fa pani nein anu puinen hian anin thren to ani anu hlui hi Stephanie ania Stephanie hian bial pa ngai zong bread ania a bial pa bread nen hian an khosadun mek ani light le afanu te pani an ron langa an chen na in thar lam tur panin an kal mek ani reilawa light le afanu te chuan an in thar an thlenga an in thar chu du thu sama tha le zawania afa te lunglom po akim hle ani zanri an kil hawa afanu no pangjok em chu mutmuna thon thu te a hrila atimu hilta a atuga chuan afanu hena le em chu school kal turin a thla a kongkama hian abuloka ina chengte bungrua lo tu an om to lo wangin an lo zuara afanu em chuan black box chu mu in ambitala ta em a apa tlai chuan a lei sakta ani an chung ko boina thlen tu tur box du mani ti hriase tlai thian afanu a lei sak lo nge yang le sin ma sabera kan mu ta pi heleni fapa kha lo la thilovin emin box du makeng lai chu a thlir wangwanga kengsu ram huai thilani itana thalo ti ni om tak hian emi mu tur chuan alu a thing vak vaka emi chuan a thlir wangwang mai ani ole kan en chun zom zel main video hi min lo like sakla rm chuan lo comment la lo share la channel hi thai ti chuan lo subscribe ve don nia like chuan phone call dongin higher basketball league state danga coach na thok turin offer donga amai ro chu afaten an chena mun nuaman ti hri awang chuan mun danga in son chu adu mau lo ani em chuan box chu hong tumin na bei thina a hon ngai na a hrelowa a hlo chamta a apa hne na puina avadila apa ero abuai ema apui man hri lo ani zanania emi chuan box hon atum fe nuwa atopa chuan box chu ba hong theita a box chunga chuan ran nung mak le wang takhi alo oma a ming chu mot ani mot thi du lian tong chuan lungphur thla tu kep tuam chi eng bom chi pheng phelep kan ti ang hi ani box chunga chuan zungbun le ha hi alo om tela zungbun chu an bun nga la no pang thil nei ti taka a box chu aro ema amut puita ani henai a tre tuara a tre thoma emi chu a hara apa nen chuan a room lama an tlan phei nga la henai khuma chuan mot chu lo omin henai chuan a lo hlau hle ya apa chuan mot chu tilumin an boina chu a ching felta ani em le hena an langa henai chu thoveng takin alam vela em chu in ngai tu amuk takin a zungbun nei tharte chu a her meya henai chuan engye i ngai tu ti in anaw em chu awabia em chuan anu le pa in thren chu alo ngai tua henai chuan thun kal to ania nu le pa in thren chungchang ngai tu aboi du to su engma kan siam thathei to chuang lo ti in anaw chu advice apeya tlai chuan na tho tu poimo tak ane awangin afa te pahni chu annu bula kar khat chung wa khosa hri tur chuan awatha a pathatak ani lo zia te chu anu puilui ne na chuan a soiluama anu puilui chuan bialpa bread nein an khosa duna Stephanie fa te pahni hena le empo chuan anu bialpa chu an ngai na hlea tlai chu an thona lampan chuan a kalta a an thona chuan in ngai tu awangwangin an nu ne na an nun hlui te angai tu a
anin kara hlat to ziate a hria nupui hlui chu ngai viau ma se cheldin zo rual ani to si lova damten ichu nu du thu sam wal tranga chum beila ke pon ngil zai ka rel ve to ange ti in a in niam chop ta ani kar tharania tlai chuan a fa te pahnih valamin an ma ni chen na in nge ya chuan an hota a in chung an lut che tia chuan thom mak tak khi an pa fathum chuan an reta a tlai chuan a fa te hne na ti khan ngoi rangin lo om ra u ke man ka va fin fi ange ti in na vakal ta a ava phei zela karei le anin chung bung ruat chu alo dar nuai me ani a chan le awang reng an hrelo ngai thazan lo chuan ngai thaluin an omta a zana chuan emi chu tui takin namu hila a box duma tang chuan thom enge mo hi aron chuaka box chu muang changin a in hong riai re ya chuan emi chu halo dang lang tan don ani atu khuwa alo wara an chung kwa te chuan tuk thruan an eya emi khosak phung le thil eidan sok chu apa chuan anung changa hlau do le dang lam do ni hian a hria apa in muang changa e tura an ti chu emi chuan a fok chuan apa khuta a chhun sok mai ani a hnuwa chuan emi chu in thiam lovin apa hne na ngai dam adil le ngala pa ero chuan chuti a fanua khosa tamei chu anga ina a hrelo hle ani zana chuan emi chu tui takin amu hila abula a black box da chu a rain hong le riai ya chuti lai chuan henai chuan a ha anot ve mek boka mot thoron chuakin a au vaka apa akova apa chu mot chhuala lam chu a hrila emi room atang an ron chuakani emi room an va hong chu mot tam tak an lo oma emi chu khuma rapom do hian a lo thua apa chuan emi chu vapomin a room lama chuan a mutpui ta zawkani atuka chuan tlai chuan thilmak tak tak an tona wangin a fa te chu an nu bula va khosale tur chuan ava thla le ta a ti chuan ama te a ina omin a fanu an chung kwa ti boi tu ni a arin black box chu zirchian atum ta a am ero chu hriat pel em anei lo ani emi chu a hrok a zat tlat awangin da thalang ma dingin aka chu light in an chuna a phuzok mei aka chunga chuan mot ram nung mak tak mei kha alo ama ti chuan wak vakin a luak chuak theita a skula chuan emi alo langa a hnunga mi pano pangthu chuan a bag chu khoin a bag chunga a box dum da chu a khoi sakta a emi na hriat vele a thinarima no pangchu sualin a benga kuta thak hrep mei an zirtir tu chuan lo dangin emi chu khabbe hlei thei ani lo ti chuan emi nu le pa te chu an principal chuan mungalin an fanu chuan assignment ati that du lo thu te emi chuan anung changa hlawa tunma ani in angkha aphato lo ni in anu le pa hne na chuan an principal chuan a hrilta a Stephanie chuan a chanbul pui bera chuan kan nu pa kanin thena hian kan fa te ang hong thalawane ya emi po chu kan lo zilanga thataking kan lo enkol don ania ti in an principal hne na chuan a hril ve boka emi te class teacher chu lo langin ama te chawin skula zana hian a oma emi te inti boina chan aman saktak black box chu abula a om boka chutia a om wangwang lai chuan black box atang chuan thom mak tak mai hi a hreta a black box chu va en chianga khon atum lai chuan ceiling atang hian thisen aron far tha a mak tak main a room a chuan thli aron vuk meya boruak chu a hit chu meya angai na hrelo le hlau tak chuan a oma tlan chu atuma kongka ero aloin kal si ati ngai na hrelo chu a hlau hle a ti chuan na takin thli hian banga chuan a vomta a tukvera chuan tla in athita ani emi le apa an lo langa apa chuan an class teacher athi thu chu a hrilta a emi chuan apoi ka tilo ka box kha ka du le talom ti in ngai sam takin apa hne na chuan a soya apa chuan mak atiril ru hle meya afanu chu engwanga box chu du em nge ini ti in azota emi chuan a chang hran lo apa chuan boina an to le pal hlawin afanu box chu la in apai bota a light chu ina aron hoa afanu emi chuan khonge box om ti in a ro zota
apa chuan mun hlataka ka pai bo to ti in a changa chu vele emi chu a thin rim em a apa nen chuan anin hniala emi chuan banga te chuan in tawin ama le ma te chu a in benga apa chu tongkam na tak tak an khumin a thinarim hle meya apa le henai chuan makan ti hle ya zana chuan emi chu tlan chuakin kholaya box chu awacharta a box chu hongin box hunga tunge ani po kan hriat lo chu bia in ati ti puita a mothau chu ron thlok chuakin emi chu ni khore lovin atluta a tlai chuan a fanu alo zong ve mek boka a box pai na lampanga chuan wa zongin box le a fanu reng a mulo beidong tak a holai chuan kongpuya emi lo mureng hi a muwa ti chuan man mo taka watlanin a fanu chu apoma a ho puita a konga chuan emi zong tu anu le police ho chu awatoka ti chuan emi chu damdoi ina an hruaita a Stephanie le police om ho chuan tlai chu ring hlelin a fanu emi chu kut athlaka a kut thak tur lovin atlan chuak ni in an ngaya chung chuan an puta a tlai chu in soi fia view tu ma se tu man an ring lovani Stephanie chuan kan fa te hi ke man ka ompui to ang ibula oma himlo ti in thinrim takin a hroka ti chuan a fa te pani chu aman a ompui ta a garasa chuan emi le anubial pa bread an lo langa emi chu anel om lo kher mai bread chuan emi kutathil engemo ken chu ava endik saka emi chu rondang lam thutin a mel te chu rap thak taka aron changa amairo chu bread a mu lo hlanin a in siam thale manani like chu lo langin box awanga an chung ko boirok zia chu tu man hresi lova ama zana box omna chuan vokal le in box chu awa chhar le a chu box chu enge ani hrechiang turin zirchian atumta a ti chuan a thian hlui pakhat college professor hnen avakalin chu box chu a chanchin le ani na a engkim chu awa zot fiata a box chuan kan chung kwamin ti buaya ka fanu emi chu danglam takin ompha a ti in professor hnen a chuan avasoya professor chuan box omzia chu alo hril fiata a box koma thilin ziak te chu tlaik ne na a hril fiata a ramhuai sual tharau te manga he box siamania box su tu pon ti chet tum sela ati chet tum tu chu a chunga tharau sual chenchil tu chon ati hlum thrin ani box su tu pon kol sela a kol tu chu chu box sunga tharau sual chon a chenchil tlat thrin ani ti in tlaik ne na chon a hrila box sunga om tharau sualinda a chenchil to mi hring te chu chanchuak le tur chuan pui thiam te puina angai to ang ti in tlaik ne na chuan a hrila tlai chuan chu tiang thil chu pui thuna a thlaka arwata arin zong ani lem lo ama ero chu a fanu om dan maksak taka wang chuan ringlo theilovin a om ve boka zana chuan ramhuai no chu adan ramhuai be dan vel chu internet a chuan a zonga a fanu hena chuan kalin emi chu a khua lo sika apa chuan a bible ken chu kewin bible chu chher sak atumta a chhiar tran don ti a chuan thlina takron thok thutin a bible ken lai chu aroin pai lenglop me ani lai chuan ramhuai in a fanu chu an chenchil nge ni in a ring ve ta ani tlai chuan du thlang tur dang anei to lo ti hria in box chu ala a thiampa professor chu kholin puithiam ho omna chu azota a thiampa college professor chuan brooklyn an om thu alo hrila ti chuan tlai chuan rang takim brooklyn lam chu apanta puithiam ho chu mu awatum ta tlai chuan puithiam pakhat chu awa mutange ya chu puithiam chuan tlai chu a puithiam puite omna chuan a hruaita tlai chuan box chu phorin an har satna to dan te chu puithiam ho hne na chuan a soita puithiam zinga a ho tu lu ber chuan chu box chu tharau sualina an ompuyania tu pon dan tumin ti chet tum ma se atum tu chu a thi pha don ani ti in puithiam ho tu pa chuan am pui theilo tur thu chu alo hrilta tlai beidong taka chua ho atum lai chuan amfa mu masak ber pui thiam kha pon aron chuakin tlai apui thei tur thu chu aron hrilta zana chuan Stephanie in chung sekrek a khoi lai chuan kitchen lama thom a hreta a thom hriat na lam chu ngoi rangin apana chuta a fanu emi chuan an freezera sahelan da chu alo e nop nop meya Stephanie chuan a fanu chu bia in engwangin nge sahel te chu ei in makti takin a zota emi chuan a chang lem lo anu chu be atum ta chu vele Stephanie chuan apa kha
alo dem omlo afanu chu chenchil tu engemo a omani ti a hrechuak ta a emi chuan dar thalang ke chu charin anu chu vi atuma ama ero chu emi chu in control thein anu chu beilovin anin ko le ta zoka Stephanie le abielpa bread an lo langa Stephanie chuan afanu omdan mak taka wang chuan aril ru a ha hleya bread ne na chuan aril ru ha thu te chu alo hrila bread chuan lungai lutuk du su naktu ka family trip kan neyanga emi po a thavele meyang aril ru ha lutuk wang te po aniyang ti in abiel nu Stephanie chu alo hnem ve boka tu khuwa alo wara bread chuan an chu awana tur kar chu atifai mol mola emi chu an in bula pi pu alo wai ve boka bread in emi ti puya vapan nai atum lai chuan thina tak hian bread chu aron chem thut meya aka tang te chuan thisen achuaka ti chuan bread chu bakleng in atlan cheta ani bread atlan che nu chuan emi chu chaw tak hian atlu nok me ani Brooklyn atang chuan emi pa chu aron kirmeka puithiam chuan aron zui ve boka puithiam chuan bok chunga tharau sual hne thei tur chuan a ming kan hriat anga yani a ming kan hriat chuan a chenchil to ifanu ko chunga tang kan hot chuak theyang ti in box chu an bel chianga glass chu tike in tharau sual ming chu a hreta a ming chu bi juice ani Stephanie beidong lituk ti ngai na hretho si lo chuan afanu emi chu damdoi ina a hruaya MRR scan chu antita a chuti lai chuan bulb te chu a phezok zoka monitora chuan emi taksa anzir chianga henai chuan emi ko chunga chuan melra omdo hi awa muta a chu vele khol chu ron thithutin Stephanie chuan afanu chu awa pom chuak ngala emi chu hospitala an admit ta a Stephanie chu abeidong ema MRR scan alandana monitora afanu ko chunga oman mu te chu a chan le wang a hrelo ani lungai an omlai chuan a pasal tlait le puithiam chu an ron thlengta a ti chuan Stephanie chuan a pasal hne na chuan emi ko chunga omte chu makati thu alo hrila tlait chuan puithiam hiam min puidon ani ti in emi chu midangin na an chim boi theilo na tur hmuna chuan an pom chuak ta a ti chuan emi ko chunga om chu no chu an tum don ta ani puithiam chu a in buat saya champol te chu a chamta a ti chuan emi chu atal ta vak vaka apa le anu in an lo man beta chuti lai chuan emi chu tal chuakin puithiam chu aron beita a puithiam a rek khrepa anu le apa in an ron chan mana emi chu an man bet theilowa ti chuan atlan chuak ta a apa chuan emi chu a zui ngala emi chu mithiruang an da khom na hmuna hian awa muta a emi chu rapom tak taka lo awin apa chuan awa hnai chila chu vele emi chuan apa chu aron beya apa nen anim bon fe nuwa chuan puithiam le emi nu le a ute chu an ron lang ve ngala emi chu apa hian alo ku areng towa emi chu alo thapa ngai towa puithiam chuan tlait ko chunga tharau sual chu a omti a hria champol chu an chama chu vele tlait chu ron danglamin a hnunglama banga chuan atol pheita vak meya ti chuan eng tak aron thlenga tlait ka atang chuan kuthi aron wak chuak ta a chu tharau sul chu puithiam in thu pe in box chunga chuan alut le ta ani ti chuan emi ti boi tu tharau sul chu puithiam chuan box chunga khungin tlait le afa te anu pui hlui te chu an lo him ta ani tlait chuan puithiam chu phone in black box chu engtin nge iti don atia puithiam chuan puithiam lalber ne na ka honanga ani chuan ti dan tura lo hriang ti in phone chu an da ta a puithiam chu motorin atlan zela chuti lai chuan truck hian a motor chu aron suwa puithiam chu athita ani